Hello, Khaile khaile, hei zalin hi Bible chhiarna ka rawn nei leh dawn a, zan hi zan thumna a ni tawh a, tum thumna kan ti zawk ang chu, karah khan zan khat kha kan tla a, kan hman remchang lohna avangin awle zaina kan Bible chang rawn chhiar tur hi Thil dang sawi duah tawh lovin ka rawn chhiar nghal map map mai ang aw. Kan thupui neih tur hi sual ngaihdam a ni ang a. Mathaia bungkua chang ruk nimahsela mihring fapa hian khawvela sual ngaihdam theihna a nei tih inhriatna tur a nih hi a ti a, Zeng hnenah chuan tho la, i mutbu tel la, i inah hawng rawh a ti a. Tuna kan chhiar hi Parallel Bible PC PC Biaksiama Bible kha a ni. Awle Marka bung hnih chang sawm a chhiar zawm leh ang. Lei chungah hian mihring fapa in sual ngaihdam theihna a nei tih in hriatna tur a nih hi a ti a. Nachina kan chhiar hmasak ang deuh tho khan Zeng hnenah chuan a ti a. A chhunzawm chu kan chhiar tawh hrih dawn lo. Marka bung hnih chang sawm a ni tuna kan chhiar kha. Awle, pakhat kan chhiar leh ang, Tirhkohte bung hnih chang 38, Petera chuan a hnenah, Insual ngaihdam nan sim ula, Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u. Tichuan, Thlarau Thianghlim thilpek chu in chang dawn nia, a ti. Maw? Kan Bible chhiar te ngaithlatu leh la ngaithla leh zeltu FB a rawn hmu leh zel tur te rawn comment te like pe tu te zawng zawng hnenah a tharin Lalpan malsawm theuh zeuh rawh se. Amen. Awle, chiang zawkin hrilhfiah deuh hrilhfiah lutuk tur lovin mipui te lo thlir tu te leh lo hmu tu tena in lo sawifiahna tur zawka request ka rawn siam a nia. Sawifiah vak kha ka tum dawn lo va, nangmahni min lo sawifiah sak turin He KFB lo hmutu zawng zawng te, lo thlirtu te zawng zawng kha like leh comment kha in lo tih sak hram hram dawn a nia. En kuau a lai duh chuang miah loh kha a sual thlak in ti vem. Awle Mathaia bungkua chang ruk nimahsela mihring fapa hian khawvelah sual ngaihdam theihna a nei tih in hriatna tur a nih hi a ti a. Zeng hmaah khan mipui ho hmuhah zeng hnenah khan tho la, I mutbu tel la, i inah hawng rawh, a ti a. I dam tawh, tho rawh, i hawng thei tawh tih te pawh ni se, tih ta ni se, an tunlai tawng nen chuan a inmil viauin ka hria. Marka bung hnih chang sawm, Lei chungah hian mihring fapa in sual ngaihdam theihna a nei tih inhriatna tur a nih hi. Mihring fapa a ti a, keimahni pawh hi mihring fapa kan ni ve tho a, keini pawh hianin lei chungah hian mihring fapa hianin sual ngaihdam theihna a nei a ni tih hi mawhphurhna kan chungah hian a awm ve ni em nge amah chauh a intihna nge keimahni min tihna nge tih kha comment na i rawn sawi dawn nia. Chuan a tawp berna pakhat hi kan chhiar nawn leh teh ang. Tirhkohte bung hnih chang 38, Petera chuan an hnenah, Insual ngaihdam nan sim ula, Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u, tichuan Thlarau Thianghlim thil pek chu in chang dawn nia, a ti a. Chuvang chuanin, i Lal Isua Krista khawvela rawn kal khan kum 30 a niin baptisma a chang a. Baptisma chan hnuah chanchin tha hril tih kan hria, kan hmu a ni. Chu chu mi tam tak hian Israel hnenah Israel zingah a rawn pian avangin Israel dan angin a awm a, a kal a ni, an ti a. Chu pawh chu thil dik tho chu a ni. Mara chu keini pawh hi Mizo te pawh hi han ti teh ang, tlang mite pawh hian Mizo te, Chins te ho te pawh hian Baptisma kan chang ve em? Kohhranah kan tet laia engmah kan hriat hmaa biak inchhunga lawm luhna baptisma ang reng deuha pastor ina. Bible chhiarna thuchhamna a nei a, khi kan pian hlim thla riat maw thla thum te thla a en ang lo nuai ang chu Kohhran tinah pawh khan a dang a thla kha chu a bithliah theih loh maithei. Chuvang chuanin khatiangah khanin kan chang theuh a, kan chang tawh kei pawh ka chan tawh chu ka ring, a chhan chu ka hre tlat lo, ka no sen laiin ka nu leh ka pa ten anmahni Kohhran awmna lawinaah khan min chantir ngei ka ring, eng Kohhran nge an awm ka naupang laiin maw? I naupang lai khan eng Kohhran ah nge an awm? Eng Kohhran ah nge kan awm tih kha a nia, khatah kha chuanin Kohhran dan lawm luhna ang lek hianin A chhipah ten the then chuan nausen te kha tui tui inhnim chi ni hek lo, inhnim hlum te inhnim hak te kha a lo awm avangin chhipah ten che a maw? A service hunah chuan falak hnuaiah te emaw an luhpui pawh a ni ang a, khatiang te kha a ni thin avang khan tunah hianin tirhkoh te bung hnih chang 38 ah hianin kan insual te ngaihdam nan insual te ngaihdam nan sim ula tia kan sim a, Lal Isua Krista hminga baptisma chang theuh turin Petera hian min ti a. Chutah chuan keini tuna kan hriat chin hnuah hian puitling kan ni. Lal Isua kum 30 ah baptisma changa khatiang rul a nih chuanin tun thleng hian baptisma hi kan la chang lo a ni. Kan nausen laia kan nu leh pa tena an kohhran lawina a, an awmna a min lawm luh kha kan nausen lai min lawm luh bak kha kan chan awm hi ka hre miah lo. Nang i lo chang ve tawh em chu ka hre lo va. Chuvang chuan chan leh hi chan hi kan hma bak a ni. Marawh chu baptisma chan mai mai hi ti mai mai a ni lo va, kem luh a chhuak a, sual ngai bawk a sual leh ang mai mai kha a ni lo. Tichuanin thlirtute zawng zawng hnenah in lo thlir lo la thlirtu zawng zawng te leh na hmu in lo lo la entute zawng zawng hnenah ka sawi duh ber chu Sual ngaihdam nan sim ula a ti a, enge kan sim tur hi? Zu kan in lo va, meizial kan zu lo va, kuhva kan ei lo va, mi kan rel lo va, chu chu mi sim tur. Nge meizial zu, meizial hi sim tlak a ni em? Kuhva hi sim tlak a ni em? Wine te, beer te, zu te hi sim tlak a ni em? Chu chu eng ber nge Peter hianin sim ula? Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u. Tichuan Thlarau Thianghlim thil pek chu in chang dawn nia a ti a. E eng ber nge kan sim ang tih kha comment na leh lo sawi zawm lo tih kha i lo chhun zawm anga i lo hmuh chuan sim tur kha enge kan sim tur lei a thil hmuh theih hi nge zu in zu wine Beer, kuva, khaini, sahdah, meizial heng hi sim tur nge eng ber nge kan sim dawn tih hi comment ah hian rawn sawi dawn nia. Tichuan kan sawi ho leh zel ang. Zaien tan chuan duh tawk phawt mai ang aw hei minute riat a pel tawh a.